Nisari Tharuk 2025 ania Nisari Tharuk 2025 kan panen hlo thlowin kan kala ti hian kan huan chu lo fai ve ta ve ka then lai lo thlo lo lai te po kan la nei ya nuam hi kan ti ve tapani tiang kan no pa hian teraute ar mai te bel kan nei hian fai ve huar to ni chu hi changkha nia api ami so fangma nia tlani hi beru la nia an lo to ve seng atian ve hloi trampui ti te ka kuta ka kutanga pheng philip te lo oma atlai mi do a hlo te som o elo ngaka mai an le fangma nia chẳng cần tham te hi lo om ve ram mai ni chu tham atang hen ten te hian ania lo hey etilaya jam sei do te berul ania so tlai mi so kan huan get ti zong te kan huan ni ve ni hi get atangin kan lo lang e o te hian kan thlai chi thlak ten lo tor ve far to hen lian ve to lom lo to tlai fil ru lai son trampui le pardi ki